Awle, tun tum chu hlauhawm lam leh hrang lam ni lo, ngaihnawm leh hmuhnawm, ngaihthlak a thlir pah theih chi kha kan rawn ti leh dawn a. Hrang leh hlauhawm lampang ngaina te pawh khan min lo ngaihthlak sakin min lo thlir sak theuh dawn nia. Ramsa leh nungcha te hian keini angin thil an hmu ve turah kan ngai mai thei a, mahse an thil hmuh dan erawh kan lo hmuh thin dan nen chuan a dang daih a ni. I rin aiin an khawvel hmuh dan hi a danglam daih mai thei a nia, lo thlir ve teh le. Sakawr te hi lo chik ve ngai em? An mit hi a sira invuah daih hi. Hei hian an thil thlir dan chu a ti zau sawt mai a, tin, anmahni beitu turte lakan him nana duan a ni bawk. Mahse thil engkim hian thatna leh that lohna a nei a, hei te pawh hian that lohna a nei ve tho mai. An hma taka min hmu thei lo tih la kan sawi sual tam lo vang. Tin, mihringte aiin an rawng hmuh thei a tlem zawk daih a, heng rawng, a eng, a hring, a vut buak rawng te leh a pawl te chauhin hmuh thei a nih vangin chutiang chuan khawvel an thlir thin a ni. Rul. Mak tak maiin rul te pawh hian rawng hin hmu vek thei lo va, hei hi an mitmu tuamtu vang te pawh a ni mahna. Heng rul lian boas kan tih te leh saphai kan tih te hian an hmaiah tisa lum thlir hran theih nan nei a, an hmu thei mai ni lovin khawi atanga rawn chhuak nge tin hre thei a ni. Hei hian nasa takin an sa ei tur hmuh theihna kawnga pui thung. Sava. Sava te ve thung hi chuan mihring mitina kan hmuh theih chin phak bakin an hmu thei a. Hei hi ei vianai an ti thin a, an mit naute hi an duh duh hunah an ti lianin an ti te thei a ni. Sava zinga sapel thin kan tih entir nan mu kan tih ang te pawh niang chu. Heng ho ngat phei hi chuan enlenna ang deuh thaw thang mit an nei a, hei hian an sa ei tur an zuk man nan hian a pui nasa khawp a ni. Mute te phei hi chuan mel khat laia thui an hmu thei a. Hetah hian nang chuan thla ler chauh i hmu mai thei a, mu erawh hi chuan laiking te tak te hi zuk hmu nalh thei a ni. Chawngzawng Mak leh tak maiin chawngzawng te khaw hmuh hi a sen no leh vek thung a, rawng pawl leh hring te hi an thliar hrang thei lo a ni. Sazu Sazu ve thung erawh hi chu an thil hmuh dan a phe nasa hle a, rawng sen lam reng reng an hmu thei lo va, engkim hi an hmuh danah chuan slow motion ang deuh hian a muang em em vek a ni. An mitmu te hi a hran pahin an ti che ve ve thei a, hei hian vawi khatah thil pahnih hmuh tir thei tihna a nih chu. Zawhte. Zawhte te hi ramsa dangte aiin an thil hmuh dan a danglam leh chhawng a. Inchhung zawhte ho hi an thil hmuh tawi em em a, fit tlem te an hre thei chauh mai thei che ni. Colour blind an ni a, chumi awmzia chu rawng thenkhat chauh an hmu thei a, a nih loh vek pawhin vut buak rawng kan tih ang mai hian rawng sen lam ho pawh hi an hmu ve chauh thin a ni. Zawhte hian danglamna tak mai an neih chu zan thim thamah pawh an hmu thei thung hi ni. Hei hi a chhan nia lang chu an eng hmuh theihna cell hi tam bik em vang nia hriat a ni. Insect rannung Insect kan tih hian rannung ke paruk nei chi sawina bik a ni. Rannung ho hian a tlangpui thuin mitnote tuamtu hi te reuh te te sang chuang an nei a, chung zawng zawng te chuan hna pakhat zau tak an thawh theih nan an thawk rual vek a ni. Mihring hmuh theih phak bak pawn hmu thei a, engkim mai hi an tan chuan an che muang em em vek a ni. University of Sheffield, UK mithiam ten an zirchian dan chuan thla kan lak a, resolution sang tak ang mai hian an hmu thei tin sawi a, nungcha zingah chuan an mit a var ber a ni. Pheng phehlep te hi rannung zingah chuan an mit a tha ber tih hi lo hre tawh em? Khuai te thung erawh hi chuan a sen lam reng reng hin hmu thei lo thung a ni. Sangha. Tui chen te hian sangha te hian engtin nge tui chhung an hmuh theih bik tih ngaihtuah ve ngai em? In an aquarium ah chuan light te pawhin fit mai thei a, amaherawh chu eng pawm that lohna hmun lui te tui finriat thuk tak hnuaiah te an khawsa thin si a. An thuruk chu hei hi ni. Sangha te hian eng tuiah pawh fiah fai takin an hmu thei a, a chhan chu an mit hi khawi hmunah pawh insiam rem theih thin vang a ni. An mitmu pawh hi tlangpui thuin an taksa phu loin a lian thin a, heng hian eng chu lo dawngsawng a chhun letin an lo hmang tangkai thin a ni. Thil nungtleng chi hote nen chuan an danglam tam lo hle a, mahse mihringte nen chuan an danglam hle thung si. An danglamna ber nia lang chu sangha te hian chak taka tui an chen theih nan mit vun thuah hnin nei bik hi ni. Sangha thenkhat te hi chuan rawng chi kim an hmuh theih laiin sak kan tih te hi chuan rawng hi an hmu thei lo tawp thung a ni. Bawng. Bawng te hi mihring te angin an khaw hmu fiah ve lo thung a, an khawvel hmuh chu serthlum rawng leh sen deuhin an hmu a, mahse panoramic vision an tih mai hi an nei ve thung a, chumi awmzia chu khawi lai pawh an lu ti che miah loin an hmu thei tihna a ni. Sakawr te ang lo takin anmahni panin ei tur i pe thei a, i kut an lo liak hlup hlup mai thei a ni, ka lawm en tih ve nan. Chaichim. Zawhte ang chiahin chaichim te hian rawng sen lam an hmu fiah thei lo va, hmun hnai te bak an hmu thei lo. Fit hnih emaw fit thum vela hla chauh an hmu thei a ni. An hmuihmul hmanga kawng an zawn deuh ber avangin thim thamah pawn buai lo hle a, bawng ang deuh thauhin an hmu kual deuh vek thei a ni. Ui. Tunah chuan kan nghahhlelh ber mai, uite hian engtin nge khawvel an hmuh tih i lo thlir leh teh ang. Ui hmuh dan hi mihringte thil hmuh dan nen a inang deuh ber a, heng a sen, serthlum rawng leh hring lam chauh hi an hmu thei lo tih la kan sawi sual awm lo ve. Uite hian an rawng hmuh theih loh ho chu vut buak rawng ang deuhin an hmu mai thin. Eng inthlak an hmuh dan a sensitive em em a, thenkhat chuan ui dangte aiin rawng an hmu tha thei ve bawk. Ball rawng lar tak hi an hmaah a vawm ta la, a pian phung chauh an hmu nga a rawng erawh an hmu thei dawn lo a ni. Uite hian a tlangpuiin thil che vel hi hla tak atangin an hre chat thei a, hei hi mihring aiin a let sawm atanga 20 vel a ni, an hriatna chak tha zawk tihna a nih chu. U chang u tawk. U tawk te hi chuan thil che lai chiah an hmu ve leh thei thung a, an thil ei tur chu an che lo a nih chuan rilṭam a thin hma bak a ni mai. An thil hmuh duh chauh chun thlur binga an hmu ve thei chauh thin a ni. Heng ruahsur te leh hlimthla te hi chu an hmuh duh zawng a nih kher a rinawm loh. Zawhte ang chiahin zan hmuh theihna an nei tha em em a, an mitmu hi rawn pawng chhuak deuhin an sir lam te, an hma lam te leh an hnung lam te pawn hmu thei a ni. Chung zawng zawng ai thil mak chu u tawk te hian an thil ei reng rengin an ka chu an mit chungah tisang chhovin hei hian an thil lemna kawnga pui em em. Hei hi theihnghilh lo la, u tawk te hian degree 80% zau an hmu thei tih hi. An thil thlir zawng te hian an mit hnung lam leh hma lam ti che zeuh zeuhin an thlak thei a ni. Laiking. I ring emaw ring lo emaw laiking te hian rawng an hmu thei a ni. Hei hi a chhan chu an hmuh theihna hi rawng chi hrang hrang a awm a nih vang a ni. Hemi awmzia chu mihring te aiin an rawng hmuh hi tak zawk a. Hei hian zan ang khaw hmuh theih nan nasa takin a pui a ni. Laiking te hian an mit hi an hmuh tur hlat leh hnaih dana zirin an ti lianin an ti te thei bawk a ni.